Ka tia keimah han fiam thuin tiha kan hau leh bual bual a, hemi Aizawl a kan phei hnu pawh khanin enge i thianten an lo phone che em i ngai tawh em hawi chak em hi min ti deuh fo a, chak lo e ka thiante chuan min ngai a mahse chanchin min zawt reng a kan inbe reng thei tawh lo ka tia. Ka zia deuh chuan duh leh ka haw lai in te pawh i la siam peih bawk si lo a, duh leh tlem a hun tawl deuh awm hunah ka lo la haw thei lo ni chuanin leu phei leh veng a khan min ti a, a chutiang lo tur chu thil hi a ni tur ang ni phawt teh se inneih te chu sawn leh thei lo ang ka ti a, a tia kha chuan hre thiam lo viau a, dam har tir min va tum ve ang a ti nge kha min Ti hnu a, a ning takah chuan khami chumi velah sawi pawh khan lai vel pawh chuan keimah kha chuanin a awm a ti khan min hrilh chiah lo nain rin leh rukna hi ka nei tawh a ni ti a natna bikah hi chuan chuan ka hnem a theih pa tawpin a bulah hian a tam thei ang ber hi awm ka tum chang chang a tir atang hianin a chhan chu thil mawk ve deuh chu ih Kan luh tu a khain i ka lung hi leng em em a, amah that lohna pawh a nei chuang lo a, tha em em a, a mak khawp mai. Kha kha ka ngaihtuah leh hianin keimah hianin Pathian hianin min hriat tir ka ti dawn nge ka lo sun lawk aw ka ti a, tunah ka rilru na lo e ka tihna ni loin min chhawk ve a ni. Ka sawi thiam chiah lo a, khami zingah khan mama te khualbuk lampangah an chhuk a, kan pahnih mama pawh tha a mut thil lai ngaiin bathroom ah hian ka lut a, amah a tha reng tho sia rilru hahna tur kha chu awm chuang miah lo mahse ka tah hi chhuak em em a, ka rilru ah hian tah bawrh bawrh a ka ti ang a awm kha ka chak a, ka thawm kha hre phang tih ka hlau bawk sia, bathroom ah khan ka lut a tikhan Ka tawngtai a thin thin sawi tur pawh ka hre chuang lo tih Pathian awmpuina kha ka dil tawp a tih ina ka lung kha chhe em em ringawt a, chuanin ka chhuak anga ti ngei va rei ve min ti a, ka pum a nur lo deuh a kha ka ti mai a tihian amah amah pawh khanin a hlat a nge ama hlat a Ka awm kha a duh lo em em a, chuan ni 13 zan dar 10 leh a chanve vel khanin ih a thin biopsy tih ngai tih vel kha kan hria ih a in hei amah khan Cancer ka nih anga ka hlau tho mai mai kha ti nghal deuh ringawt a, chuan keimah khan a chutiang ngaihtuah chu i mit a liam a, i thin a lian a, khami i mit lian khan i thin vel kha tlemin i ti eng emaw ve deuh ni kha i pumpui leh i ril pui lawng vel nasa bawk sia ka tia a ni maithei kha tia. Mahse kha tah pawh khan hlau thung tawh a ni mah pawh khan a nunna dik lakah chuan ih a inring lel ve deuh mu viau a tia chuan a zam em em a tikhan theihtawpin ih ka tha ber chu ka ti miah lo a mahse ih a hmelah khanin a beidawng tih kha ka hria kei leh zel hmel beidawng deuh a ka awm chuanin ih A thlarau nun thleng khanin a hmawng pawi dawn lutuk khan ka hria, ka inti pachang a, Bible ka chhiar a, Pathian ka au tam em em a, tin keimah ah pawh a ka thalai tute zingah ka sawi duh pakhat chu sawlaia kan awm a hetia chhiar an tawh reng a, kei a thlawn lo a, keimah hian tin mahni chungah pawh thlawn lo bawk a, ih. Dam thain lo chhuak pawh ni ila, sawlai cabin room number 301 kha kan tan chuan Pathian kan hmuhna ve ve a ni tih kha min hriat pui hmasa ula tih kha ka sawi deuh a. Chuan tihan a biopsy test ngai tih vel kha an hriat hianin a zam a, tihan ka hnem char char a. Chuanin. Min lo hrethiam reuh ila ka sawi rei deuh hlek mai thei a, chhan chu Beidawng suh hi kan inti nasa a, i beidawng chuan a ngai nasa in ka beidawng ang hi ka ti hmiah zel a keimah keilah hian Tihang a kan bo ve deuh thin ni chu mahse tihang pachang takin a awm a, ih ni 60 zan dar ni leh chan vel khan a thang har a, ih aw chumi hma chuan let leh luk ila khalai chinah khan ih kan in au dan hi umm a hlimawm chuan kan in au duat ve thei khawp mai a, ih. Duat a min auh dan hianin a tirah chuan min au a, AB hi min ti mai a, chuan ka hming pum hian min au ngai mih lo a, thinrim ve deuh hian vanah hi min ti a, ih a hnu deuhah khanin ih a mipa zawk hi ama hi min ti deuh tut a, ngatinge ka ti tur zawk che ni lo mi hi ka ti deuh hui zel a, mahse a mawi ka ti zawk hi ti tei tlat a, hemi a nat zual hnu phei hi chuan ama tih hian min au thin a. I a hmai te leh a mama te hi chuan an hre chiah lo nga i tihang ka bulah khan a pangchang ve em em a, chuan dar hnih leh chan ve ah khan a chhang har a, i ka lo mu sek a khami zan khan ni 60 zan ah khan i min lo sawi a vawi hnih lai hi min lo sawi a ka lo hre lo a vawi thumna khan ka lo harh a, ngatinge i va mu tui ve khan min ti a, ka lo muhil sek a, ka chau ber in ni maithei ni kha ka ti a, a mak khawp mai a, khami zang khan i mu thei em ka ti a, ka mu a, rei lo te ka mu a, chu chuan i la muhil lo a, i mutthil vel Khanin ka harh leh chiah chiahin ka hria kha ti ringawt a, engati nge ni ngaihtuah taksa nau mi ka ti a, awm lo e, thil ka ngaihtuah chhuak deuh thut a a ti a, eng nge ngaihtuah a ka ti a, ka chungah hian eng emaw lo thleng ta se Pathian i dem a ngem kha min ti ringawt a. Dar hnih leh zan zing dar hnih leh chan vel ah khan a va mak teh thut ve ka ti a, chuan ka hre lo dem ka dem mai thei ni kha ka ti a, kei lah te khan tho phang deuh chel chu khain amah khan tah aw tah aw deuh tu khan dem miah chu aw khan min ti a, tak tak a ka ngawi deuh vung vung a, tak tak ah engmah Pathian Demna tur kan nei lehnem kan pahnih inkar bikah chuanin ih kan thil tih engkim Pathian hnenah kan thlen thin a, hemi kan inneih chungchang turah te pawh ih ama hriatpui lova thil kan lo ti a nih erawh chuan ngaihdam kan dil ang a, ih tin i chungah hian engpawh thleng se Pathian ka dem lo ang, lawmthu ka sawi zawk ang kha ka ti a, i ti tak tak ang maw min ti a, aw ka ti ngei ngei ang kha ka ti a. Chuan keimah khan ka zawt let ve a, ani i tum loh deuh leh i beisei loh deuh hian i chungah hian thil thleng dawn ta ang che, i result te hi tha vak lo ta ang che, ani nangin Pathian i dem ang em ka ti a, ani kha ngawi vung vung a, ka dem lo ang, lawmthu ka sawi ang, ka sawi ngei ngei ang kha ti ve a, chuan dar li ri dawn piang mu leh rawh. Hei chhun lamah i mu thei ngai si lo a ka ti a chuan a mu ve leh mai a tikhan ka a nuna dik lakah chuan han sawi ta mai mai a, hei ka bula awm takah chuan a pangchang em em a, ka chul mu hi ni deuh zel a, hei a ka duat ve em em a. Tiang dinhmun a dinah phei kha chuan ka theih tawpin ka duat a. Chuan i amah khan a ka lakah hian beisei kha nei sang ve hle in ka hria a, engmah ni lo mai la, zan a mut dawn te, zing a thawhlim te i chhun thingpui kan inhmu lai vel te hianin Amah min tawngtai rawh aw hi ti ziah a, awle ka ti mai zel a, i a nih leh aw khami a zual hma chiah tu ni sawm pawh tu Ah khan eng nge tlang deuh a ama result a hriat hma khanin kan tho dam em em a, ama min tawngtai dawn em a ti a, aw ka tawngtai ang che a ni, vawiinah hian kan tum lo deuhin thil awm ta se Pathian tawk turin in inpeih ang ka ti deuh thut a keimah khan ih a ngawi vung vung a, ngatinge ti khan min zawh a a ti a, ah ka hre chuang lo ka rilru awm thut a i awm dawn tihna pawh ni lovin ka ti a, aw ka inpeih. Pathian ka dem lo a, i eng pawh tawk ila ka natna chungchangah hian i Pathianah ka vui lo a, ka vui lo ang, ka inpeih reng kha tia a lawm lutuk ka tia Bible kha chang tawi te ka chhiar a, i chuan kan tawngtai a, chuan doctor a rawn lut a tihian tum lo deuhin result a rawn hria a, tihian an hmel ka hmuh theihin an liam a. Chumi lampangah phei chuan biak tlak mang hi a ni lo nghal deuh ringawt a, chuan ih a rawn harh chhunah hian pangngai deuh khan min rawn bia, amah engtin nge ka awm a ti a, aa tlemin i zual deuh a, nachhawkna kan pe che a. A chhawk che a, hei tlemin i zia deuh leh deuh tawh e kha ka ti a, chuan ih a ngawi vung vung a, ka hnakin a leh deuh tlat, min hnawh leh deuh tan tlat, na chhawkna khan min chhawk rei lo lutuk kha ti a, zawi tih khan ka beng bulah hian chuan aw dang kan ti leh dawn nia ka ti a. Khawiah mah min kalsan lo ang tawh a ti a, Aw ka kalsan miah lo ang che, bulah ka awm reng ang ka ti a. Pathian hnenah lawmthu sawi tawh em a ni ka ti a, Aw ka sawi tawh a ti a, Engtilai nge i sawi a ka ti a. Ka hriat hnu lawk khan ka ti tlang deuh a, hriat hnu lawk khan ka ṭah hma a, a hriat hnu khan aw ṭap nghal zui zui ringawt a, amah kha en sum thei lo hrim hrim a, tianga enge surprise deuh hlek a, a chungchang an hriat bik ah kha chuan a insum zo lo hrim hrim a, insum reng reng suh kha ka ti a, hnu deuh ah kha chuan ama enge a hriselna khan tuar dawn lutuk a ka hriat avang khan ka thlem leh ta zawk a. A bang ve leh mai a, tha deuha ka thlen kha chuan ka ṭah hma lawk khan lawmthu chu ka sawi a, ni Lalpa ka chunga eng pawh thleng se ka lawm zel ang ni i remruat chu eng ang pawh ni se chungah ka vui lo ang, ka lawm em em ang. Ti khan aw lo tawngtai a, ka insum zo lo tep a chu pawh chuan ih mama te kha tlem khanin khawl hnu lamah khan an chaw khan ei khan lo chho kha ri ka ti khawp mai a, a chhan chu a nihna takah chuanin bathroom a luh a tah vak vak a ka chak a ni, ka khawngaih lutuk a, ih ka chanah ka dah a, kei hian a nihna dik takah chuan a hriat miah loh ah chuan Pathian hnenah hian lawmthu ka sawi thei nge maw ka ti a ni, khatiang dinhmunah khan ding ta ila. Kei ai hianin i lo chhel daih zawk a nih hi, kei aiin Pathian hi i lo hmu chiang daih zawk a nih hi ka ti ka rilru khan ka khawngaih bawk sia, i hnem a ngai bawk sia, ka lai tak kan boruak kha chu ka hun tawm tawh a, hrehawm ber la ni ngei ngei ang. Rilruin ka tawngtai a, a hlim sang aw takin tawng takin Pathian aw reng reng hi awm lo reng reng a kan room chhungah khan themhne ang hlauh hi a nia. He Sinawn ri bak i hriat tur hi awm lo reng reng a, khawnge Pathian hi awm ang aw ka ti hman hial a. Mahse, keia hmuh tur ni loin mahni hmuh turah zawk khan Pathian hi lo awm hnai daih zawk kha a lo nia. ka dem lek lek a. Mahse, a lakah ka intiam tawh si a. A laka ka intiam na chu thuk kawng khan ni se, Pathian hi eng kawngah mah hian a nihna takah chuan dem chi ni lo a. Rem kan ruat a, mahse Pathian remruat a ni ve kher lo a. Duhthu kan sang a. Pathianin min lo hriatpui kher lo mai lo nia. Kan inneih ni kan sawi hun apiang hian damlohna hle ti lo nain Insang ei kan Italy tum ka lo lawi ngei a a ti. Aw ka ni thei dawn lawm ni ka ti. A, a phel te chu i thian te pawn ei zo vek thei ang chu hi ti thin a. Ka thian ei huphurh em em a sahin ngei hi ti tu maw? An huphurh awm nawm lah taka ni ho hi. Sali ka hi chuan kheng nga tal an tih loh hi chuan an lungawi ngai miah lo leh nghal a. Na viau e tih loh khan kan thiante vang hian kan hlim thei viau a, kan pahnih a kan awm chang kha chuan. Ni sawmpakaw zanah khan, oh, ni sawmpariat zanah khan ka pahnihin kan awm a. Ama kan innei hnai tawh si a, ka la dam thei bawk si lo a engtin nge kan ti ang a ti a. A chungte chu ngaihtuah lo phawt rawh. Pathian kutah dang i dam hun hunah a hmanhmawh thlak leh hniam a tha lampang a nia, kan innei em em ang ka ti a. I hrisel vang leh neih tlak i nih vanga nei tur che ka ni lei nem, ka hmangaih vang che in lawm ka neih dawn che ka ti a. A damlo chak lo deuh, rilru lo lungpuam ve deuh nen khan a mittui kha a tla zawih zawih a. Ka lawm lutuk. Keipawng ka hmangaih lutuk che kha tia. Tikhan tlem khan nge a tunna daina la rawn chhuak leh dawn a, kan luk dawn lo kha tia awm rawh ka ti a. Ka mu leh thei miah a rawn harh a, amah min tawngtai rawh a ti a, ina a zual deuh ni ka ti a, a zual lutuk chu ni lo a, thawk hi harsa deuh a a ti ringawt a, tihian ka tawngtai a, kan amen a. Inneih chungchang bawk chu rawn sawi leh a, a rilru hian a vei ve ngang hian ka hria. Kan kawr thui inneih kawr ka thui tir zak a, aw siam that a ngai tawh dawn si ka dul hi thiam nasa tawh bawk si kha rawn ti leh ringawt a. Aw khang te chu kan siak anga i tawk tur chiah chiin a dawn hnaih ni li lek awmah pawh Kan ti tha thei lo ang bakah i rilru ah dah vak chu a hun te pawh kan sawm lo ang tih sawi thei leh nia ngai ka ti a, ni a ti rawh kha ti ve leh mai a, chuan a ngawi vung vung a, a sawi tawh dawn lo emaw ka tih hnuah khan i tu motor nge kan hman ang lo lawi nan i kan chuan nan kha a rawn ti leh rawlh a, Malian te motor hi bial a. A nalh bawk sia kha ti a. Umm ah ka be vek tawh alawm ih amah pawn a phal lutuk nalh deuhin kan chei dawn nia ti kha ka ti a ti khan kan mu leh mai a. Ah khatianga enge a sawi chhuah loh awm deuh deuh a ka a nalh zual deuh a a rawn sawi chhuah thut thut a chin phei a chuan a nin takah chuanin Ka ngaih hi a ti tha lo em em a, mahse ka sawi chung lo a, a chang leh. Kan inneih thei pawh hi ka ring lo e a, hi rawn ti leh ringawt zel a, zan laiah te hian min en vawng vawng a, thil i ngaihtuah nasa em mai, i hriselna atan a tha lo a nia. Innei lo pawh hei kan awm dun reng alawm, ka enkawl reng thei che alawm ka ti a, nia ti rawh a ti a, tihian ka chun mu ve leh mai a. A thil min che a tih har deuh tura ka hriat chu eng emaw thleng ta se ka ruang chungah i tawngtai thei nge min min ti ang. Mi awm teuh lai muk kha ka ti. Aw ni e, kan chanchin te i sawi ang a. A ti a, ka hre lo, ka thei mai thei, ka thei lo mai thei, ka ti a, thei tum lo, ka awm loh te chuan ang takin kan chanchin i sawi loh tein tam takin an hrethiam mahse tam takin an hrethiam lo ang kha min ti teh tlat a. Nia ka lo tum ang ka tia. Nia kan ruat lawk pawh ni loin a duhthusam tih lokin ngai ah chuan har ber ka tih tur tih a ngai ta tlat ti. Thil dang te hi ti zawk cheu ka ti. Mahse a ngai bawk si a. Pathian kan dem lo a, kan pahnih tawngtaina ah hian kan vui ngam lo a, min hruai tawhna ah kan lawm a. Amah phei chuan Pathian lo din reng reng chung che a thu min hrilh na hnun ber. Van pawh khian duat leh thlei bik neiin i hre maithei, mahse nei lo a ni aw. A ti ringawt a. La thu hi duh duh in rawn sawi chhuak ve ringawt zel chu ka ti a kei ang a. A ni lo awm ngaihtuah chiang rawh. Kan hma lam hun kan hre lo kha ti leh a. Ama chanchin hlir hi ka bulah hian a awm loh hun tura Ka inghahna tur hi tam takin min hrilh nasa em em a, min hrilh lai kha chuanin ka ngaihtuah thleng pha miah lo a, mahse tunah chuanin ka Pathian ka dem loh nan te, ka vui loh nan te, ah ka ngawi loh ni lo se ka tlak chhiat loh nan te khan thu tam tak kha min lo hrilh reng kha lo nia, tin kei lah Ka hriatna hi chhe zawk zawk a lo ni lo bawk a, thil hi ka lo hre rei thei ropui bawk sia. Hla duh em em a nia. TBC an ka inhnan a tih hla a leh Zorema intro ngaihthla a hei ringawt a ni. Min hmangaih lo thei lo. Tiha a mut dawnah leh a ṭhanghar apiangah leh zing thawh dawnah hian ngaihthlak ngei ngei duh a. Aw, zing thawh dawn bikah hi chuanin ih Synod Choir ho sak chawng zawng pawh hawisan lotu chuan amah a ringtute chu hawisan ngai lo tih hi zing thawh dawn bikah hi chuan a duh em em a. A bakah hi chuan TBC hla leh Zorema, min hmangaih lo thei lo tih hla hi a duh fal em em a. Zaninah pawh hian ka tawngtai zuah hian a theih hram chuanin Khamite pahniha ih min peisak theih chu ka lawm khawp ang a. Tin, ka tawngtai dan ki pawh hi ah. Dang pawhin ti mai thei a, mahse a maina vui lo tura min tih avang leh engkima. lawmthu sawi tura min ti vang in leh sawlai cabin room number 301 a Pathian kan hmuh dun na vanga kan inhlan tharna ni pah pawmin leh a maia thu min chah hnuhnung ber ti thei la ka duh a ti vanga Ti vanga rawn ti tur ka tih chuanin a dik bawk si lo a, Pathian ropui nan Pathian hnenah lawmthu sawi ngei loh tawngtai ang. Engkim i thei, aw ropui ber, engkim chungah leng mah la. Hei erawh i thei lo Lalpa, min hmangaih lo thei lo a ni tih hi khawngaih takin min hriat nawn tir fo ang che. A awm thei lo i awm lohna hmun. Awm lohna hmun reng i nei si lo. Zaninah pawh hian Lalpa kan singah hian i awm a ni tih kan hria. Mahse kan hun tawt te hi Lalpa mihring tak chuan tawrh a har em a. Khawngaih takin chakna min pe ang che. Lalpa, zaninah hian ka nu leh pa, ka unau pianpui te tih loha ka huela ka hmangaih ber mai. Nangin min laksak avangin hnenah lawmthu ka rawn sawi e. Ka hmangaih zawng zawng te hi Lalpa, min laksak vek mah la i hming hi ka fak tho ang. Setana hian engtik lai maiin min hneh ngai lo ang tih hi Lalpa Zena hian i hnenah hian ka rawn sawi leh duh a ni. He leia ka hmangaih zawng zawng te hi Lalpa a rual pawn vawi khat ah min laksak vek mah la i hming hi ka fak tho ang tih hi ka sawi duh a ni. Mahse, thihna chu thihna a ni miau a, mihring rilru a chhuak leh thin. Lalpa i hawmpui kan ngai tak zet a, mahni unau chhungte thenrual tha A u leh naute hmuhin vek awmpuiin thlamuanna Lalpa he thihna hian he thihna hi Lalpa hmuh takin nangin mal min sawm sak la. Nangmah min hnaih zualtirtu ni ngei theihna turin khawngaih takin nangin mal min sawm sak zawk ang che. Amen. Kan tih dik loh, kan tih sual tam tak a awm a, khawngaih takin nangin min ngaidam la. Nangmah chauh kan inhngah thar fo theihna turin helai hmun a rawn kal te hi Lalpa helai hmun an chhuahsan hnuah pawh mahni anga Lalpa i hnena rawn thleng ve theuh thei turin nangin kan thlarau nun min thar zel a. Nangmahah hian Lalpa thlamuanna famkim, hlimna famkim, lawmna famkim a awm a ni tih Kan nitin nunah hian nangin min hriat thar tir zir ang che. Chung zawng zawng chu min hmangaih vanga min chhandamtu Tho leh Fapa Isua Krista hmingin ka rawn dilin ka rawn ngan tak meuh meuh ni e. Amen.